A nih leh helaiah hian engtia rei nge Vulmawi mobile Aizawlah hian i rawn training tawh? Aw thla hnih training tawh a. A nih leh mobile phone chhia kha siam tur kha i dawng i dawng mai a i training chhung khan eh kan in kan inzirtirna kha a takin tikhan i apply nghal zel kha a ni mai a siam tur kha i dawng thei khawp mai a. Chu chu phone engzat nge i siam tawh kha? 20 bawr vel chu a ni tawh ang. Aw, mobile phone 20 vel training chhung hian siam tha tawh a ni. Pakhat phei kha chu CPU i reball tha kha a nia. Eh, CPU reball that ber kha phone kha eng phone nge kha? Samsung J7. Samsung J7 maw? Aw. Ah, CPU reball te phei chu mobile repair ah hianin a har lai ber a ni a. Eh. J7 Samsung a kha a thi tawp a kha CPU a nih leh nih loh pawh kha check a hriat a thiam a ngai a, chu pawh chu tha takin a check a, a chhiatna laia kha eh amah hian a check chhuak vek a CPU a ni tih a hriat hnu khan a ri bawl a, tha var a ni. Eh tunah hian dawr hawng turin a inpeih tawh a, eh dawr hawnna tur te dap mek a intuak chho mek a, tunah hian dawr hawng turin a inpuahchah a, a inpeih thawkhat tawh a, ah a hmanrua leh a dawr tura kha a ngaihtuah mek a ni. Hlawhtlinna sang tak chang zel turin Naui duhsakna kan hlan che a ni.